Stanford University admission a hmuhlawm nan Suzy leh Gu te chuan an thurtui an in duna thur an ti hle. An than len chho dan te soidunin kan open laiin kanu leh pa te hian min boral sana kapu in min enkol sei liana kumsom hne kani in aliam vele tamai si unaula kanei heklo Gu anati chuan tun hma kha chuan ka chung te kha min hmangai ve se min ngai na se ti ka du awangin ti lom tum reng rengin ka phekwal thin ma se tuna chuan ka hlimna tur hi ka ngai poimo ber to don rampo na vein tuai siam hi ka mamo ani ti in lekha zerzom atum chan chu Suzy chuan a hrilh ve bawk a zin bo hma amusement park a kaldun an in tiam misual pa bawk khan poisa chu alo dil le a kanei lo baka an fanu dik tak kani lo ti kha an hre chuak dai to min la hmangai reng tho ti in khol chu ko koi chuan a off mak ma se anu le paten an lo khol vele poisa bawk chu an lo dil chhun zom ngal zat thlama sa pon cheng sing thum kalo thon to cheu kha pocket money engma ka nei to hlei nim ko in ati chuan hiu nau pa in kat khel nan a hmang vek to poisa chu lo ngai twala ani ringot mai an lo la ti chal tho amusement park a chuan hlim takin Suzy leh Gu te chuan hun an va hmanga in ngai hri nan chimoi tak Gu chuan pe in aur tir zui Gu an thil hril atum lai takin Suzy chu apu chuan a lo khol a ina zanria ei turin a lo sawma a idu zawng hlir a siam sak tur thu a lo hril Gu chu a ruala apu ina chu ei ve tur chuan a sawm ve ngal boka in a chhuah san thu le a chung ten an ti du da thin zia te kha a hril ngam lova a tar to awangin a hrisel na apan to si a adam lo zwal pha a hlaw ani apu ina chuan su chung kwa te po kha an lo om ve a Suzy chuan hole dai mai te adu rum cho an lo ei mek apu chuan lo thu ro u ti in a lo nui hwa a kai du zong po om ve lo ti in ko koi chu a lo phun bye Suzy tan alom ka siam tir idu zong te chu inu kha siam tir vela ni mai alom apu chuan a lo ti dai si Suzy chuan Gu chu a business partner ani thu apu hne na chuan shilin a in hmel sha tira a tunu nen chuan in hme ati thu soin a lo fiam hlut a u te chuan kan ina lo let le to la min ngai dam ro ti in Suzy chu an lo ngen le a apu chuan engkim a hriat pha ta nang ni ho hian ka tunurang ka chak hi in lo ti du da in lo hnu chhuak velamo kadam chung chuan tu man in tina ngai lowang ko I ti reng ringot hlom mai hovek ro u ka mu pe to lawa cheu ti in an vai chuan atir bo ta hloma apoi lo pu ka thalu tu ka lom he min ngai twa su ti in Suzy chuan apu chu alo beng dai vat kha million som kar thi ka pe ang che ke chu rei kadam to don chuang lo changkai takin ilo hmang don ya ti in pu chuan alo pe a ka ne lom ka pu ka mamo tak le na kina ka dil le sok mayang che lo kol thari ro ti in Suzy chuan alak sak du lo chuti lai in ko koi khan alo en thlakur mai Suzy te an ho ta mo tia chuan bank card chu apu hne na chuan avadil ve top hei hi chu ka khol ve keu ani a ka phal lo inu le paten an nei chawlum vadil mai ro ti in alo pi phal ve tatlat lo ko koi then rim chuan pu chu nam thlu popin a bank card chu alak saka a chung te chu apu a thluk ringot thu soin a ko le ta zai damdoi ina chuan apu chanchin ngai venin Suzy po chu alo kalvata ko I in soi thiam zwa chu alo beng her sok mai a ring hlel ngal mia bok jilan chan tumin John chuan alo dang ve thunga doctor chuan pu berdin mun chu a that vak lo thu alo soita ka phei chuan ko koi chu a chap der ta vaka an ina awa ho chuan anu le pa dik tak te kha an lo reng to poisa bok chu an lo di le DNA test report lem siamin sum le pai mu nan an fanu chu su chung kwa chuan an tir liam ta kha ani a sum bak an du lem lo ti chu alang chiang hle ko koi bek chu lo chu sakin bank card po chu an lak sak lui ta daya ai tam ka piang che u ati po in an pele du to lo a chung te an lo ho ve ta a
tu te nge an ni an lo ti ta ka chuan driver le nen ni te kan nia na kan lo zong ani hi an lo ti zai zai a poilo I pu dam lo bawk nen kan roi mai dawn nia a chhung te chuan an lo ti ta hlava pu ber dam lo chu Suzy chuan a awm pui renga Coco I a rin hlel thu bawk chu a u te bula chuan a sawi le Coco su tu chu a car number plate atang chuan chui zuin driver thalak chu an nei thei ta a chuti lain Coco lu le pa dik tak te kha an lo lang hlol pu ber veng tu le encore tura an roi an ni thu chuan lo soya chuti lain Coco chuan jila hne na chuan project thar thadeuh mai siam tur ka neya poisa tlem azong ka mamo si a min pe thei angem million nga chaw ani mai nakina ka rul let le vekang che alo ti ve mek ani chuan alo phal ngal hmia le ngal zana chuan Coco chu kawr chhing tak ha in Mr. Zanga chu ava hmua alo let le lam chu jil chuan alo hmu ve million nga ba ka million ni dang alo pek bela wangin jil chu a phur hle investment thatak ani dawn hi hetiang ani chuan million som ni po ka puk ti rang che alo ti hial ma se Coco in a u te chuan an chui zui ani ti chu a hrita a hlau thawng hle car driver kha jack te chuan va hmu zuin tunge tir che soila engtin ma kan ti lowang che an va ti chuan Coco I ani thu chu hril mai atuma ma se Coco chuan poisa a phut aya tam alo thun sak ta si a soi du le talawa Coco chu a khol zuia thil thlen dan te a hril zan kha thil thu a Coco in poisa tam tak anei pun theina kha zila chuan angai san pha ta hle a anu le pa te bula po chuan a hril hlut project thatak mai a siam thu chu soin Coco chuan poisa invest tur le apung tam tak a pek tur thu in a chhung te chu a bum le thei ta rin hlel a hnek chuan an la chuang em zuya zua cheng group te mai chu kan rap bet thei thwa yang ti in Suzy bok chu an ner zia alang le ta rampona Suzy kal atum chu go chuan a hopur hle a project pakhata ama sponsor tu te khan an fan chu midanga an man tak thu an lo hril le thut bok sia wangin Suzy chu an hnual roi mai thil thleng ngai lo chu ni ho lo ma se makti na riau chuan nei an chui zui ta hial renga a pasu khan an fanu Coco I project siama investorin alo va min diam chu lo ni in tun ma changa in chan thatak an lo ni to hlom bok nen an ni po chuan an lo ring ve maya su project reng thalo om ngai lo tlata Suzy Zara Jack le John te chuan anu le pa te thil ti kwal dan chu engman shelawa company lama chuan an ril ru an pe man meu lo project lem mangin Coco in mi tam tak su chung kwa te ngei po chu abum mek ani ti Suzy te chuan an hre chuak zui ta thuaya an mol luata tla cheruk theidin hmuna an ding ti an hre thiam ngal a chung te mani se an tura an seng don ani maya in rol buaya tum lo an rua hmanna a kal tluan em awang chuan Coco te nu fa po chuan hlim hle ma se a u ten an chui zui mek ani ti a hriat hlat awang khan film khur turin anu te chu a cha lom thung general manager hwa khan Suzy chu a be sei ve deuh thlata a hriat awangin gu po in chan alana sakhop mai Suzy chu balloon mawi tak nen ana thok bang te chu ava hmuaka in ngai zong ang che in anin en to nge ni ani po chuan alo kwa ngal zanria te an ei chuak du na gu chuan Suzy engangin nge min ngai ibel pa ta min du em ti in a zot ta top mai chu min du thu min hrili tum ti na em ni Suzy chuan alo ti le chewa o chu tiang deuh chu gu an alo ti le top a zeivak lo ti alo hriat pui awangin Suzy zok chuan alo muah zui ta hmia a anom dana tangin anin holo ti an lan tir ve to thin tlata gu po chu alo hlim vur hle thi bok chu alo pili a bilan chuang man lai ala ni zui aur tir nuwa pangpar a pele boka pangai taka anin ngai zon channa ani awangin an ngai hlu hle Coco pu in a project chu kalpui zel ang chuan langin thopui te chuan hmin thiam hle maya ma se a u te chuan car accident kha ama ruam man na vek ani ti an lo hre chuak ve chia mai le
ina chuan va haw in kawkawi chu alo awm si lo a nu leh g la te an lo thu luawa chutah khawl dawng zuiin company liquid fund zawng zawng deuh thaw transfer anih thu an lo hrilh ta enge thil awm zia tia a nu te an zawh la in engmah kan hre lo an lo ti ve tlat bawk si company a vakalin hriat chhuah ngei chuan va tuma project pakhatah an invest tih chauh chu an lo hrilh an pa chu an va zawt chianga project dang tam tak pawh cancel a ngaih phah bawk nen an tan thil hlo awm tak ani thei te an hria ni lungai chu thakhat chhungin kan hmuliat leh vek dawn a lawm a pungte nen alo ti awl sam et kawkawi project a in invest tih min hrilh miah chu kapa eng thil nge tih in hre lo ani kha ani na dik tak hi kan hre chhuak taw sin kan hre chhuak tlai tawh ma ama zawk ani in a lang ti in car accident thlen tir tu ani thu te chu an hrilh ve a mahse a pa chuan alo awi lo hle in haw ve hrim hrim kawkawi puchhiat in tumwang mai mai ani Suzy lamah hian in tang tlat tawn ang nei hi ti in alo awi du tlat lo tunah chuan a duh ang a nei tawh bawk a kawkawi pawh a thawmhnaw nen a chhuak a a nu leh pa te pawh kha bumin a haw tir phawt a kalo hmuang cheuh a ti ve zaih tak na in hmuh a tum tawh lo bur tumah a nun control tir a tum tawh lo a phone pawh chu kawng sirah chuan daih in a kal san ta hmak mai a ram pawnah a tlan bo zui a man phuba a lak ngai lovin an fanu an hmangai em em kawkawi chuan chu chhungkua te chu a ti chhe ta vek mai an nila chuan a tlan bo tih pawh an lo la hre lo project buaipuiin a buai ani an ring hngal tawp ringawt a ina pawh lo haw lo mahse ngaih tha takin an lo awm ve hmiah John leh Jack te erawh kha chuan engkim lo chui chhuak tawh in an lung ngai hle kapa kawkawi hi misual tak ani kan tih tawh kha in awi du tlat lova in tran tlata car accident pawh kha a ruah hmanna vek ani finfiahna pawh kan nei ti in CCTV footage te nen lam chuan an lo en tir a hun liam tawh a thil thleng zawng zawng ah khan Suzy thiam lo engmah alo awm ngai lo kawkawi phakar wang vek ani kha an tih pawh chuan an chung te dang chuan an lo la tran tlat tho driver kha alo lut ve ta hlula khawng e kawkawi hi awm pawisa min pe leh rawh se phone call pawh a chhang duh lova tlan bo tum te ania nge a chak lo viawang alo ti ta hmiah hmiah mai chutiang mi ni lo i hai aniang kawkawi te zawng hmeichhe fel tak a lawm ani an tih chuan DNA test report lem siama in chhungkua bawmtu leh in sum leh pailak sak tu cheu hi fel in la ti thei emaw car accident te kha a ruah hmanna vek ani kha keimah nge hi min ruai ani pawisa pawh min pe nual mai ti in alo nui zat hle Jill chuan alo la awi lo fowa khawl an tuma a tlang thei tawh si lo mahse Suzy i hlim taka alo bazar vel ham ham lai chu man ani ta hlo mai China a alo let le mek ti Suzy ten an lo hriat ta ka chuan engtin nge an tak zel ti hriat tumin su chhungkwa in lam chu go nen chuan an pan zui ve ta a su chhungkwa te chu an mang ang tran ta hle nu ber phei chu in chirin a chap to a kawkawi nu leh pa te pawh kha an fanu zawng chuan an lo lut ve ta an awm pui te ni lovin kawkawi nu leh pa dik tak an lo ni reng ti te chu an hre chhuak leh ta a in fanu kawkawi awmna kan hre bik lo ve an lo tih tak si a chuan pawisa te kha hla in min kal sen a nih dawn chiah chu ti in piwangi te nupa chu an thin a rim hle a an vai chuan kawkawi bumin an lo awm reng ani tih chu an hre chhuak ta hlawm a nu leh pa leh driver te kha chu an in thiar filim zuia pasua erawh chuan a fa te chu an thil tih dik lo siam tha tur chuan alo ngen ve thung tih ngaihna an hre tawh bik si lo Suzy awm alawm tlachhem a ila min pui chuan kan ngei bik lovang nu ber chuan alo ti ta chung chunga a laka kan chiat dan kha ngai toilet ve ula min pui dur tawh lovang John an alo ti si a chung te lawm kan ni thing thi in ngai dam dilila min ngai dam em em ang an lo la ti ve chang ka hming in valam rin a sa ve enge ni ta ti in Suzy te pawh chu an lo lut ka fanu i lo haw tawh maw min pui turin em ni i lo kal ti in anu leh pa te chuan an lo be tlawm hle ni lo ve
Kawkaw in a bum hnua cheu eng tin nge in awm tak zel ti en turin kan lo kal ani. Suzy chuan a lo ti hmia. Ngaih dam dil an tum pawh in. Eng pawh ti la, eng pawh sui la, tu ma min oi ngai lova. A thatna in hmu ngai lo. Kawkaw sui ang angin in awm zela. Mi tam tak maa min sui chia in. Min hmu sitna in lan tira. Min hno chua baka eng ma chan nei lovin min siam bawk. Chu wang chuan ka ngai dam tawh dawn lo cheu. Min ti buai zui tawh lo ula. Kan fel ani mai. Ti in. Suzy thin rim chuan a lo an khum ve ta shepa. Suzy kan thiam lo vek ani. Ti in. A maa chuan an vai na u te chu an ching chirwal ta thup mai. Anu le pa te po chuan chap chungin an in chir zia te chu an lo sui ve chul bawk. Ma se Suzy chuan anu chon mak to. Ami bum te ho pawh khan Kawkaw kha zui zelin an va hruai haw ta kha ni a. I chungah kan that te lul nen. Hetiang hian mo min rul let. Ti in. A chung te chuan an lo chua chala. Ka sual wang ani lo in mol wang ani kha. A lo la ti ham ham. A la zam lo na samay. Pakhat te chuan a lo mum chin dan te chu a soi kwal ta diat diata. Nun nuam taka nun kha ka du ber ani a. Min dal thei tua piang chu ka thian fai mai chin. Ala ti zui. Su Kawkaw he in chunga I lo lu khan fel taka omin nuam sa taka om thei ni a. Ma se swal rong bol kha I thlang tlata. I swal man chu I hmudon ta e. Suzy in a lo ti. Police lo kalin. Mi tha tum thu buai le. Sum ti ching pena pu ani awangin. Kawkaw chu man ani thuan lo shila. An shruai chuak zui ta. Tuna chuan su chung kwa te nien eng ma in zoom na kan nei to lo. Ti in. Suzy le gu te po chu an chuak zui ta boka. Su chung kwa te po an chap ta ringot mai ani. Bible pon min shila. Kan ti swal ra hi kan seng le vek don. Chu wang chuan mi piang thar kan ni emo. Kan la ni ri lo emo. Nun tuang tlam tak le chat tak hian nun tumila. Kovel hi nuam le hlim takin kan mang thei don ani. Ole khati song kha tun trum drama chu alaw ni le ta a drama thar hmunum tak nen kan lo let le vat don nia abula changa atop thlenga min en sak thin tu te chunga lom thu kan soye.